Hei hi Akashvani Aizawl a ni. Chanchin thar a chhiartu Lalremsang Ralte. Larsap Doctor Hari Babu Kambhampati an vawiin khan Right to Information Week 2023 a hawng. Chief Minister Pu Zoramthanga'n tun hnaia school 180 sorkar school a hlan kai chu sorkarna an chelh leh a nih chuan tha taka kalpui theih an inring tih a sawi. Deputy Chief Minister Pu Tawn Luia'n vawiin khan Aizawl Smart City Limited hmalak channa hrang hrang a telpui. Mizoram State Information Commission-a Chief Information Commissioner leh State Information Commissioner te vawiin khan lak luh an ni. Larsap Doctor Hari Babu Kampampati-a'n vawiin khan Right to Information Week a hawng. Hawnna inkhawmah Governor chuan kumin RTI Week chu hlawhtling taka hman a nih a beisei thu a sawi a. Mizoram Information Commission, General Administration Department leh Information Communications Department ten Mizoram RTI Online an duan chhuah chu hmang tangkai turin mipuite a chah a. Internet leh phone nei remchang lo te pawhin Common Centre leh Kiosk an hman tangkai theih thu sawiin RTI hmang hian langtlang sorkar a siam theih bakah mipuiten roreltute an khalhngilna hmanrua a ni, a ti bawk. Chief Information Commissioner Pu John Neihlaia chuan RTI chu uar leh zuala hman a duh thu sawiin, RTI Act chu mipuite tichaktu tur leh tangkaipui tur a ni, a ti a. He hunah hian RTI Act hmang tangkaitu Central yma President Hlui Pu Vanlalruata leh thuthar lakhawmtu Pu F Liansanga ten an tawnhriat te an sawi bawk. Governor hian RTI slogan competition a zirlai intihsiate lawmman a sem a, RTI Week hi kum tin October ninga atanga ni 12 inkarah hman thin a ni. Commerce and Industries changtu Minister Doctor Al Thangliana'n ram thenawmte nena insumdawn tawnna kawng awlsam zawk siam turin Mizoram sorkarin theihtawp a chhuah tih a sawi a, sorkarin Integrated Check Post siam turin hma a la mek a ti. Akashvani correspondent nen an inkawmna he thui sawiin Doctor Al Thangliana chuan hmasawnna lian tham awm turin a department mai bakah sorkar leipui leh ram thenawm sorkar ten chak takin hma an la a ti a. Integrated Check Post siamna tur kawrpui chhuah a hmun tur ram pawh tihfel tawh a ni tih sawiin hei hi pui tham tak tur a ni a ti a. Warehouse lian tak, post office leh bank te leh thil ken tel lian tham tak tak a awm dawn tih a sawi. Minister chuan ram thenawm Bangladesh atanga hotute lo kalin an en ho tawh thu sawiin, sorkar laipui pawh Myanmar-ah sipai sorkar a din rih avangin insumdawn tawn a rem rih lohna tam tak a awm avangin Bangladesh nena insumdawn tawnna lam an hawi a ti a. Chengmai bel che zanga 52 DPR peih vek a nih tawh thu leh sanction theih turin sorkar laipuia cabinet meeting a chhawp chhuah nghah mek a nih thu a sawi bawk. Commerce and Industries Minister chuan Land Port Authority of India in tun hnaia Border Trade lian chi Land Custom Station 20 a thlan chhuah zingah Mizoramin pahnih an chang thei dawn a ti a, Zorinpuiah leh Zokhawtharah te ruahmanna kalpui a ni tih a sawi bawk. Land Custom Station a lian chi hi Zo chachhuah kan tia Zorinpui tia sawn min phalsak ta a, India ramah 20 chauh an thlanah khan Mizoramin pahnih kan chang dawn a, pakhat chu Zorinpui a ni ang a, pakhat leh erawh chu Khitah Zokhawtharah kan chang dawn bawk a ni. Heng bakah hian Mizoram hmun hrang hrang Indo-Myanmar border-ah hmun tam takah tin Indo-Bangladesh border trade kan han tih a hmingah chuan border kha awlsam deuha sumdawn tawnna kan nei thin chi hi tunah hian kalpui turin hma chak takin kan la a. Minister chuan Mizoram hmun hrang hranga Indo-Myanmar border leh Indo-Bangladesh border-ah te border haat awlsam taka insumdawn tawnna tur a awm theih nan hmalak mek a ni a ti a, reiloteah a hlawhtlin a hmuh thuai an inbeisei tih a sawi bawk. Chief Minister Pu Zoramthanga'n tun hnaia school 180 sorkar school a hlan kai chu sorkarna an chelh leh a nih chuan tha taka kalpui theih an inring tih a sawi. Vawiina Mizoram Government Ad Hoc Aided School Teachers Union, MIGASTU, in tun hnaia Council of Minister in an member school 180 te sorkar school a a hlan kai sak lawmna inkhawmpui lian Aizawl Chanmari Yma Hall a an buatsaih hmanpuinaah he thui sawiin Chief Minister chuan sorkar in sum leh pai hnar tha zawk a neih theih nan Resource Mobilisation Department a siam thar a, chungte chu tangkai takin a hmang dawn a ni, a ti. Chief Minister chuan ramin hma sawn theih nan thil pawimawh tam tak awm mah se, zirna leh hriselna te chu mit nitin a mamawh, mitin nghawng a nih thu sawiin, sum leh pai harsatna karah sorkar chuan heng pahnih tan hian theihtawp a chhuah reng thin a ti a. Sum leh pai tam tak a mamawh tel avangin mi thenkhatin a taka kalpui thei a nih an ring lo mai thei a, amaherawh chu Pathian leh mipuite zarah tha taka an kalpui theih an inring tih a sawi. Pu Lalchhandama Ralte pawhin thu sawiin, tun dinhmun thleng tur hian dan hau tak leh kawng thui em em siam hmasa ka ngai a ti a. Chu dan chu September ni 24 khan peih felin A ni thumna, September ni 27 ah Council of Minister in a pass a. A tuk ni 28 ah Ministry of Education dawrin Delhi ah kal nghal a, Government facilities dawn theihna tur a sawi fel a ti a. Ni 29 khan sorkar school a dah an nihna notification an ti chhuak nghal a ni, a ti. School Education Director Pu Lalsaliana chuan Provincialised hmu school 80 te kal tlang hian chawp leh chelin chhungkaw 1124 in hlawkna an tel nghal a ti a. School dang dinhmun tha zawka hlan kai zawng zawng te nena belhkhawm phei chuan chhungkaw 2748 in hlawkna an tel nghal a ti a. Hetiang daka sorkarin a ngaihtuah a, dinhmun tha taka a dah chhan chu Mizoramin zirna tha a neih zel theih nan a ni, a ti. Serchhipa Government Higher Secondary School-a zirlaite chuan an school-a zirtirtu indaih loh avanga sorkar nawr nana batch tum an bel hnuah thulawmawm an hmuh loh avangin vawiin atang khan class la loin an nuar. Serchhip Government Higher Secondary School-a zirlaite hian an school-a zirtirtute sawn chhuah an nih hnua an aiawh tur dah leh an nih loh avang leh zirtirtu indaih lohna avanga zirna kawngah harsatna an tawh avangin thawhlehni atang khan Batch dum an bel tan a, ni hnih chhung batch dum an bel hnuah pawh sorkar atanga thulawm awm an dawn loh avangin vawiin atang khan school kal tho chungin class an la lo tih kan correspondent in a sawi a ni. Government Higher Secondary School Serchhip-a zirlai hruaitute chuan History, Mizo, Physics leh Chemistry subject ah te zirtirtu dah bel an ngiat a, tun hnai September ni 26 khan Samagra Shiksha hnuaiah Chemistry zirtirtu chu attach in sorkarin lo dah lei lawk tawh mah se Zirlaiten an phut ang zirtirtu pek an la nih loh avang hian batch dum an bel a. Thla hmasa September ni 20 khan an school-a zirtirtu dah belh phutin lungawi lohna lo lantir tawhin Serchhipa mnf party hruaitute nen inbiakna an neih hnuah lungawi lohna lantir kawng zawh an tum pawh an lo thulh lailawk tawh a ni. Akashvani Aizawl Regional News Unit in District thar pathum, Saitual, Hnahthial leh Khawzawl bakah Aizawl District-a Part Time Correspondent a lak tura indiltute interview hun atan kar leh thawh tan ni, October na kua khi ruat a ni a. Aizawl Tuikhuahtlang Akashvani Station-ah chawhma dar sawmah kim vek tur a ni a, document pawimawh zawng zawng endik tura ken tur a ni bawk a ni. Chanchin thar hi Akashvani Aizawl atanga puan a ni. Deputy Chief Minister Pu Tawn Luian vawiin khan Aizawl Smart City Limited hmalakna a Mineco Multi Level Parking bula hmun ruakah mipui vantlang tana tual lehna tur project Construction of Urban Landscape and Avenue Plantation dina tur lung a phum. He hmunah vek hian Deputy Chief Minister hian Smart City hmalakna tho a Ambulance changkang chi 5G Smart Ambulance leh Khawpui huam chhunga YMA Branch na hnenah kang mai a chhuah palh a thelhna tur hmanrua Portable Fire Fighting Pump with Ancillary Equipment a hlan bawk. Pu Tawnluia chuan Aizawl Smart City hmalakna leh ruahmanna kal tlanga Aizawl khawpui hmel thar lang mek chu lawmawm a tih thu sawi a, Smart City hnuaia project chu a hun pawh se a nih thu sawiin, nakum June-ah project te zawh fel vek a ngaih avangin heng hna te hun taka zawh a nih theih nan thawktu zawng zawng te theihtawp chhuah turin a chah a ni. Construction of Urban Landscape and Avenue Plantation hi cheng nuaih 172 senga Mineco Multi-Level Parking leh Open Gym inkara hmun ruaka sak tura ruahman a ni a. 5G Smart Ambulance hi Aizawl Civil Hospital leh Zoram Medical College bakah private damdawi in paruk te pek tura ruahman a ni. Mizoram State Information Commission-a Chief Information Commissioner atan IGP Pension Pu John Neihlaia leh State Information Commissioner atan Doordarshan News Aizawl Director atanga pension Pu Mangjangam Tawthang te chu vawiin khan Larsap Doctor Hari Babu Kambhampati an rinma thu tiam tirin a la lut a. Mizoram Lok Ayukta member atan Pu Lalsanglura, Senior SP, Anti-Corruption Bureau a la lut bawk. Chief Secretary kal chhuak ta Pu Lanunmuai Chuau Ngo chu kumin July ni 19 khan Chief Information Commissioner atanga bangin Congress Party ah lut zui a, Chief Information Commissioner hna hi IGP pension Pu John neih laiin a chelh dawn ta a ni. Vawiin inkhawmah hian Chief Minister Pu Zoramthanga leh Deputy Chief Minister Pu Tawlruia te bakah Minister leh mla te an tel a, sorkar hotulu pawimawh te an tel bawk a ni. Chanchin tih tawp nan a tlangpui. Larsap Doctor Hari Babu Kambhampati an vawiin khan Right to Information Week 2023 a hawng. Chief Minister Pu Zoramthanga'n tun hnaia school 180 sorkar school a hlan kai chu sorkarna an chelh leh a nih chuan tha taka kalpui theih an inring tih a sawi. Deputy Chief Minister Pu Tawnluia'n vawiin khan Aizawl Smart City Limited hmalak tanna hrang hrang a telpui. Mizoram State Information Commission-a Chief Information Commissioner leh State Information Commissioner te vawiin khan lak luh an ni. Chuti zawk chu chanchin thar kan puan theih chu a ni.